Nasa zawka a mi hmangaihna te, a mi khawngaihna te hi thuk zawka kan hriat a. Kan nunah pawh tun hma a rah chhuah ngai lo, tun hmaah pawh kan lo hlimpui ngai lem loh Pathian thu thil tam tak te a thara kan nuna kan lo tem ve theihna atan hian Pathian hianin hmun ro, hmun char, thlaler hmunah hian mi hi a lo dah fo thin a ni. Khatah khan min lo ensan mai mai ngai lo. Hmun hrang hranga u leh naute Krista hmingin chibai khan bu ka che u. Pathian awmpuina leh pawl tharna te in zan hnenah lo thleng zel rawh se. Pathian thu tawi te ngaihtuah ho leh ila ka ti a. A bik takin ringtu kan nitin nun kawngah hianin Pathian rinchhan, Pathian auh chung zel si. A duh loh zawng te chu hnawl a, nitin amah pawl fo chung si hianin kan beisei lo deuh deuh hi kan nitin nunah a chang chuan kan pal tlang leh fo thin a. Heng hi eng eng avang nge niang? Engvang nge amah ah chauh rinna nghat si a, amah pawh pawl fo a, amah ah chauh beiseina nghat tute chungah pawh hianin harsat mang anna hi engatinge a thlen fo thin? Tih Psalm number 71, chang 20 21 atang chauh hianin kan ngaihtuah dawn a ni. Ringtute chungah engvangin nge harsatna a thlen thin tih hi zau tak sawi tur a awm a, amaherawh chu tun tumah chuanin he Psalm 71, chang 20 21 atang chauh hianin ngaihtuah ho kan tum dawn a nia. He Psalm ziaktu hianin a thuah hianin tar tawngtaina a ti a. Upa lam tawh, chak tawh lovin a Pathian hnena a auhna, Pathian hnena a tawngtaina, Pathian tanpuina a ngenna kam ti thei awm e. He Psalm ziaktu hianin Pathian hi a rinchhan em em mai a, Lalpa i hnenah chuan ka lo tlu lut ta a, engtikah mah mualpho in i awm tir suh a ti. Kan sawi duh a chu Pathian hi a rinchhan lutuk. Tichuanin hetah Chang ngahnaah pawh, Lalpa nang chu ka thlir ber i ni thin a, Lalpa ka tleirawl chhuah ata ka ring che a, ka pian tir atangin ka rinchhan ber i ni, tiin a nun zawng zawng hianin Pathian hi a ngai a, a rinchhan ber hi Pathian a nih zia chiang deuhin kan hmu thei a nia. Chu chauh a ni lo, hetah chang sawmpalinaah pawh Kei chuan nangmah chauh hi ka beisei i ni a, ka fak deuh deuh ang che, te a ti a. Aw Pathian, mi hlat lul suh, chang sawmpahnihna ah, Aw ka Pathian, min rawn tanpui thuai rawh tiin Pathian hi a zawng zawnga a innghahna a ni a. Hmelma lakah pawh Lalpa min tanpui rawh, ka lungpui lo ni ang che tiin Pathian hi au fan fantu a ni. He lai Psalm a ziaktu, hemi sawitu hianin amah erawh chu a nun kawngah hian khati khawpin Pathian chu pawlin Pathiana a rinna zawng zawng chu nghat mah sela harsatna hianin a tlansan chuang miah lo. Mak deuh mai a ni chu chu. Amah erawh chu khang harsatna a han tawh kha engvang nge a tawh tih zawk hi hemi changa ka rawn sawi duh chhan tak chu a nia. Awle, chang sawmhnihna ka rawn chhiar ange. Manganna leh thil tha lo tam tak min tuar tir a, mahse nangin min ti harh leh thin a, khur thuk tak ata min la chhuak ta a ti. Pathian, a chhuna zana Pathian au a, a zawng zawnga Lalpa ah chauh innghattu, mahni theih tawkin mahni thianghlimna kawngah pawh ni rawh se inserh hranga Lalpa au fotute nunah pawh hianin mang an buaina hian a nang ching ve tho tho. Amaherawh chu khatah khan a tawp mai lo, eng nge rawn sawi hi, nangin min ti harh leh thin a, khur thu ka ta min chhuah, min la chhuak ta a ti. Khang mang anna kar lak atang khanin engtik ni nia emaw chuanin Lalpa hianin a lo la chhuak leh thin nge nge. Chu chu Psalm ziaktu hian a lo sawi nasa a. A nih chuanin eng nge rawn sawi chhunzawm hi aw, hei hi kan sawi tum ber chu a ni a, min chawi sang leh zual sauh anga min thlamuan leh dawn e a tih hi. Min chawi sang leh zual sauh anga a tih te ah hianin ka rilru hi a la khawp mai a, min hneh khawp mai a. Pathian hi keimahni theih tawkin Pathian ṭihin tichuan a pawl tharna te changin A hnung hi keimahni tawk tein han zui ve ila, han pen chet chet ila. Kawng lehlamah chuan a hlim awmin a aw thar te min hriattir hunah kan chak a, kan hlimin kan phur. Amaherawh chu khatiang ringawt khan nun kawng hi a lo ni leh chuang miah lo ringtu nun kawngah hianin harsatna hi a rawn thleng leh fo thin a. Amaherawh chu chang 21 na chuan eng nge sawi tih chuan hei min chawi sang leh zual sauh ang a ti. Mahni manganna thil tha lo tam tak min tuar tir a, mahse nangin min ti harh leh thin a, Khur thuk taka ta min la chhuak ta, min chawi sang leh zual savang a ti. Chuvangin unaute u, zanina kan sawi tum ber chu enge tih chuanin, keimahni tawk te a maw mi famkim kan awm lo, Pathianah chauh rinna nghat a, ke kan pen chet chet chung si a, manganna harsatna te kan han tawh thin hi engvang nge? Khang atang khan Pathian chuan min hruai chhuak teh meuh mai. Eng emaw ti zawng tak hianin chhan chhuahna hi chu a hnen atang hian a lo thleng leh nge nge thin ama hunah. Chutah chuan a tawp mai lova min chawi sang leh zual savang a ti. Engati nge Lalpa tihtu ni si a hnung zui ve si, zing zan tawngtai Bible chhiar ve si, engati nge Mang anna kan han tawh thin. Aw, Lalpa in kha dinhmun aia sang zawkah khan min dah hi a lo duh vang hi a lo ni reng mai. A bik takin kan thlarau nun kawngah mi tam tak ringtute hianin an pal tlang fo thin chu enge tih chuanin han tawngtai hunah pawh Pathianin a chhang ta lo. Pathian pawl tharna pawh chang tawh lo anga in ngai a, a rau a rau hun maw? Bible chhiar pawh peih tawh lo. Tun hma a tui em em a kan tawngtai te, tichuanin a nuam em em a Pathian thu kan han chhiar thin lai te kha ngaihchang hi a awm thin. Khatiang a hlimna leh a lawmna zawng zawngin a min kiansan a rau deuh hun hi a lo awm thin. Mahse khang zawng zawng pawh kha He lai tanga kan en chuan eng nge tih chuan min chawi sang leh zual sauh ang a ti. Kha kan thlarau dinhmun atang khanin sitep tharah Pathian hian min lo hruai chhoh a duh avang hian kha hmun thlaler hmunah khanin mi hi a lo zirtir a, mi hi min lo train hi a lo ni. Mi hi min lo tat hriam zawk hi a lo nia. Tangkai zawka min hman theihna turin leh nasa zawka a mi hmangaihna te, a mi khawngaihna te hi thuk zawka kan hriat a. Kan nunah pawh tun hma a rah chhuah ngai lo, tun hmaah pawh kan lo hlimpui ngai lem loh Pathian thu thil tam tak te a thara kan nuna kan lo tem ve theihna atan hian Pathian hianin hmun ro, hmun char, thlaler hmunah hian mi hi a lo dah fo thin a ni. Khatah khan min lo ensan mai mai ngai lo. Chuvangin ringtute u, kan nitin nun kawngah, Pathian kan biakna kawngah tum loh deuh deuh, beisei loh deuh deuhin mangan harsatna kan tawng thin. Amaherawh chu khatah khanin Pathian hian min lo tlansan aw zawng lo. Lalpa hian min lo awmpui reng tho tho a khatah pawh khanin min lo chher a, Thil mak zawk, ropui zawk, maw hlimawm zawk, rah tam zawk, rah tha zawk, mite tana tangkai tur zawk hianin kha hrehawmna kha min lo tuar tir vel hi a lo ni. Kha khur atang khan mang anga beidawng a kan awm lai khanin bei enge ni Pathian kan auhna, a hnung kan zuina, kan rinchhanna te hi Peih lo chung chung pawh hianin a mi khawngaih zia leh a hmangaih zia hre chung zel hianin Lalpa hi han bel chhunzawm zel ila, Lalpa hian thil mak tak hi kan hmaah hian min lo dah sak a nia. Kha kha thlaler ram ro, nun ro tak atang leh kan nitin nun kawngah pawh harsat beidawnna lak atang khanin Lalpa hianin min rawn la chhuak a, La chhuak chauh a ni lo, tun hma a kan tawn ngai loh maw? Mihring mihrinna pawh ni rawh se, thlarau kawngah, nun kawngah pawh ni rawh se, kha mi nunah khan Pathian hianin min hlangkai fo thin a ni. Engvang nge kan fel vang a mi, kan that vang a mi a ni lo, khawngaihna Pathian a ni a. Keini te chu a fapa ang tura nitin Thangliana puitling tur kan ni a. Chu kan ke penna kawngah, chu mi kawngah chuanin tak tak chuan ringtu nun kawng hi englai pawha kal tluang pur hahdam reng hi a ni chuang miah lo. Nun hmasawn, nun thanglian, rahchhuah nun te hi han paltlan han neih zelna atan hianin kawng bum bauh hi kan Paltlang ngei ngei hi Pathian chatuan remruat kan ti dawn nge, Pathianin a mite min kaihhruai dan a ni. Chuvangin kan nitin nun kawngah tunah khanin manganna leh beidawnna te, thlarau nun kawngah pawh ro deuhna te in i lo awm a mi, lungngai re re suh. Lalpa'n a la chhuak ang che ka, tuna i tawn mek. Tun huna i la tawn ngai loh maw? Ei, nun hlimna zawk kha tuna i tawn mek thil atang khan a rawn her chhuah sak hrim hrim dawn che. A rinawm lutuk kan Pa kan Pathian hi. Amah rinchhana amah vuan tlattu te, a fate hi min ensan ngai ngai lo. Min ensan ngai reng reng lo. Kam tana tha zawk tur leh a ropuina kan nuna a lo lan chhuah zelna atan hian kan nun hi min lo chher vel hi a lo ni. Chuvangin kan ang anna khura kan awm mek lai nih pawhin beiseina nung nen, Aw, khur thuk taka ta min la chhuak ta, mahse nangin min ti harh leh thin a tih hi vawiinah hian i tan leh ka tan pawh a ni. Tuna ka mang anna khur atang hianin Pathian hian min la chhuak leh dawn. Beidawngin chau mah ila amah ka zuina, amah ka chelh behna hi ka thlah dawn chuang lo. A chhan chu amah anga min hmangaihtu an awm lo va. Amah aia ka tana tha tura ro min rel sak theitu, ka mamawh min phuhruk sak theitu pawh khawvelah tum an awm lo. Chuvangin ka nun hi chauin beidawng viau mah sela, Lalpa Pathian nung bak hi chu innghahna ka nei lo titu i ni zel ang u. Chu mi nunah ngei chuan Pathian hianin min lo zirtir a, kha khur thuk tak atang khan min thur chhuak a, nun duhawm, rah duhawm zawk chhuah thei tur hian mi hi a lo hlangkai thin. Min chawi sang leh zual sauh ang, min thlamuan leh dawn a ti. Chuvangin unaute u, ringtu nun kawng hi hetiang hi a lo ni. Tuna kan mangannaah hianin i beidawng hauh lo ang u. Pathian hian kan tan thil tha zawk, beisei tur eng emaw tuna kan la hriat ngaih pawh kan ngaihtuah phak ngai miah loh hi Pathian hian tawn tir che a duh che a, tuna i dinhmun khur kha a la tawn tir mek che a ni. Beidawng miah suh, khadang khan a hruai chhuak ang che anga thil mak, rilru rama hlimna thlamuanna, amah nena inpawl hnaih zawkna te, Maw hlimna thlamuanna zawk te Pathian hianin a la pe em em ang che tih hi zan inah tling lo takin ka rawn au chhuahpui leh duh a ni e. Ngaithlatu in za hnenah Lalpa'n a tharin malsawmin kaihruai zel che u rawh se.